Muallungthu ah inkhel turin kan kal dawn a hei chuan engpawh ni se vawiin hi kan hma lutuk thei ta lo a nih chhan chu kan hma lohna chhan chu ih thil tih tur ka lo theihnghilh daih a khutah thil thawn tur ka neih kha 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 ka thei leh dawn loh takah chuan hetah chhinga vengah kan han indah phei leh ta. Pui khawp ta a nih chu hei kan naupang te pawh school te kan chawlh tir a naupang te pawh chuan kan kal dawn a ni infiamna hi kan chhungkua hian kan tuipui tawp a sport chi hrang hrang hi kan tuipui a hei pa ber hi football player a nih avangin tian chutah kan khua kan khua tih ah hian lungleng kan ti zel tawh ang lungleng khua ah kan awm dawn a lungleng kan khua ah hianin ih. Inkhelh ah khan coach ah an lo hmang a nih chu maw chuvang chuanin inkhelh te sports hrim hrim hi kan ngei na a chuvang chuan ih nakinah pawh hei ani chu sipai ania pension anga pension hunah pawn heti laiah hianin Mizoram ah hianin ih club te pawh kan din dawn a ni football ah maw. Kal kan thei chuan ka rawn ti lang dawn nakinah hei tunah chuan kawngah kan tlan mek a chhinga veng leh college veng lampang kawngah ih Republic nen inkhel a lungleng Republic leh lungleng an inkhel dawn rawn ti lan ve ka tum dawn a marawh chu phone ka nei tha vak lo va live dan der si lo nia signal ka eh ka ni ka ni ta chhe bawk sia live thei mai thei nia ka live theih chuan ka rawn ti chhin anga awi try ve ang kan dah phawt ang em lo en rawh u aw min lo en vek dawn nia hei kan thleng tawh a muallungthu an lo practice a ni saw tawh a kan an ni ho saw kan khelh pui tur te niin ka hria. Ka hre lo ve ropui sia ka thiam lo ve ropui sia maw chuan inah chhungah te kan lut ang a hei frame ah frame ah pheikhawk hi bun a ngai tawh pheikhawk hi la bun lo saw va bun rawh a pa va in bun tir rawh eng rawh hei a hmun a nuam reuh khawp mai. Ka tlan ve leh teuh tawh a nia hei kan pawl te anih hi lungleng keimahni maw chaw a ven a an coach a nia chuan hei frame te nuam an ti a hnamhnai pawh ka hruai a hei an ni ho hi eng nge kha ihh republic an niin ka hria republic an ni ta an inkhel dawn a ni lungleng kan chak chiang ngawt ang he ti vel ang an tha dawn teh mai a ni. Duran cup kan khel ho a tih thianpa nen a inhmuh anih chuan inkhelh hi chu kan chhung mai kan pan pui em a ka hre ve thiam lo na chu tui ka tuipui ve tawp nakin an inkhelh lai te ka rawn ti lang ang ka live theih chuan ka live ang ka tia an tha khawp mai hei kinah. Kan club siam huna kan hnal tur te ani kan player tur te Mizoram state sport council complex Muallungthu tawi te te in ka lang a ka zawm khawm ang. Nge tawk tawh e. Hei an khel tan der tawh a nih hi ka lo hrethiam lo a mawm an khel tan a rei lo te ah one minute vel lek ah khan a goal leh ta nghal a kei leng lamah khan. Form sen hi kei mahni mi. Hei mahse la junior a maw aw aw aw. Close ro close ro close ro close ro. Kal a ngai lo kal ngai lo kal a ngai lo. Kal a ngai lo. Form var hi keimahni mi apa apa e a var hi lungleng a nih chu Tungai kha kan left defense chu a game a game ai ngai awlsam ringawt a awm dan chu a dik lo tlat uain la rawh la rawh aw la rawh Ai apa chu fem te khel dawn lo pe vat rawh pe vat rawh pe vat rawh no a a khel dawn lo nih chu camera tha deuh ka la nei ve ang a maw nakinah chuan inkhel te chu ka la cover ve ziah dawn nih chu. A pro a pro a pro a pro. Umm fiam ah lo ti ve zel rawh ring deuhin aw a pa sawi ang khan lo ti zel rawh aw. Mi kan thala kan thalai te hi inkhel te hi an tui em em a an thiam em em bawk a mahse backup tu tha an mamawh a hengah hianin pu r r a hi chu kei chu ka fak thin khawp mai a thil tih tam tak te ka lo ngaihtuah ve hian maw thil tha tih hi chu fak mai tur nia hei an field hi maw heti lai lo pawh hi khu ti lai khu zau deuh a awm khu khu ti lai khu field tha deuh a awm khu. Khi atang te khian a lak theih ang tina a vena pawn a en a lo au ve lauh lauh zel hei kan veng v c david a ni pawh inkhelh tui lutuk ania aw an sut ve ta e a goal ve ve ta tha e la leh ang tunah chuan an insut ve an insut ta a tirah khan kan khel tan chauh tih khanin ih minute khat pawh a ral lo ah khan an ti tha lo lutuk a kan goal nghal der a mahse an sut leh tawh a tihian femte femte ka hei a fiah lo zel ta hei ka phone chu maw te an chet lek te khan maw chuvangin. Hmuh nuam lo ang a aw ka ti che ka ti che bawk sia nakinah hei an thiam chho dawn lutuk. Valte men lo men. Ui khawvel ah hian ka fapa te thiam reuh lutuk ka chuh hneh lo reng tih leh rawh chu leh chu leh chu leh pet vak lo in pet vak lo in pet lo in pet lo in inchuh leh ang ka la dawn lo hei hei haw rawh. Ka ha hma ropui mai se oi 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 Messi a hi hei oi hahthlak hma ze. Bon tak a ni hahthlak zia hi maw ui inkhelh hi inkhelh hi a hahthlak lutuk em a tle goal hi hei hei. Vawiin kan hun hman chhung chu ti hianin nilengin inkhelh leh chumi khami vel leh hnathawh saw ti lai stone dust dah te nen Aizawl kan thlen na rei leh tawh a hei tunah chuan Falkland in kan thleng hnai tawh a kan hma mi saw company thar a ka tih ih motor thar hei maw an la lei lo aniang number nei lo a tiang hlir saw kan hnungah pawh a awm duah duah kan hma te khian a inang hlir a kal duah duah mai. Khi tah khian a inang hei a tlan muang bik a ni hi khi te khi a chhak a khi a inang awm duah duah a pawi pu hawl a englo kha kang kha a ni hi pu hawl a stadium an tih in ka hria hetiang te khan la teh ang ve ve teh mial in bike tlan chak thei khawp mai bike te pawh. Hei an mahni zingah tlan muang bik a ni hi tawh kan hnungah pawh a awm teuh a rawn zui duah duah kut ah khuan lehkha a ding a ding dawn kan leh pel thei motor thar an thian te nghak dawn a nia hei kawng sira motor dah hi awm lo se chu kawng hi kan nei zim bik miah lo mawle zau ve reng chuan helai kawng chhia pawh an siam tawh a. Khiti lai khian bawng kha a awm khi na chin ami motor thar tho te kha khi khilai mi pawh hi chin mi ang tho kha hei a thar leh pel daih ang hei number la nei loh ani an nghak chu ngei tih te i ti rawih te ka ti ve ringawt a thlak thei e keini nupa hi an nghak chu ka ti ve ringawt vai nih kha khalh tu te pawh khitah pawh khian a awm pakhat an hnungah khan a tam motor in ang awi a thlak thei e eng emaw ni le kan au ve ringawt ni englo ka chawm khawm ang ka tia ka post anih chuan a nuih zet nghal ngawt ngawt ang ka post lo daih maithei a ni tilai fawk leh a nuih zet hawi kan thleng tep tawh naute frame ah englo suh hei lo in beng hey she don't say anything eng nge awmzia. He pa lah hi a motor khalh thiam lo tuk a hei a inthiam lo buai tlak a englo te tih a ti sual a zuk dah sual sia a ri rut mai neutral ah te tlan te a tum a kawng chho ah buai thlak thei nia. Ih khi ti lai view kha helai kan veng kalna thleng kha kan la ve reng reng teh ang kan zan chhuak hi kan chhuak khan sia khi khi nge eng nge tih tum kawng an eng nge awmzia e a side dawn ni maw hei mei an lo chhem a ni heti lai hianin hmain kan chawl tawh maw kan uai vel a an chanchin an sawi a tah khuan mak thil mak deuh deuh rul te an chhuah thin rul te laihkhawm a maw an ti chanchin mak deuh nei mi pakhat in min hrilh a awi kan naupang kan nau kan fate nuam an ti thei sia chhuah vah hi khawi hmunah pawh kal ila pui vai lo tawp ta a ni maw nuam an ti tawp ta a ni ihh tian Falkland kan la pel lo heti lai hi Puspak primary school kha ania khulai kha chuan heti lai atang hian lawm view a nuam lutuk kha maw aw. Khi saw view hi nuam tawp a ih Mizoram Aizawl khawpui a ti nuam tawp a chuan heti lai heti lai ai mah pawn maw hei motor an hung nasa thin a tawh a kan veng atang hian nuam leh zual a kan veng thlen dawn hi kan la ve char char teh ang Aizawl hi chu pangper ah pawh hian in an sa zel an sa thiam zel mai a. Tinge mawn len sak theih leh tih tihna turah te pawh hian maw. Chuan Falkland peng khu ti lam khu zem a bawk heti lam hi Thuampui tah lai tang pawh khan a kal theih a heti lai atanga rawn chhuah chho ah hianin veng awm khu hming ka theihnghilh khu khu a nuam reuh tawp mai ka kal tawh a heti lai pawh hi motor an ding nasa thei khawp mai hei min rawn fiam su. Khi ti lai khi school kha a ni ta put eh K V school hei heti lai thei dawr te hi mak asin aw a hnung hi footpath vek a nih hi aw ih hei hi m n f nge congress sawrkar lai an siam niang footpath tha tawk an siam a maw mahse a kal theih loh tluk a ni ti mai ila kal ila eng nge awmzia a awm khut alai khuan thei dawr khun hliah daih a hei hei thei dawr hi hrem mak lutuk hei ti hian ti zawk teh ang hei hei thei dawr an siam hnan vek ti hian hei a hnung khu footpath vek a nih khu kawng a zau lel tuk a chuvang a niang footpath hi hmaah rawn siam zawk se footpath khu a hnungah khuan bazar siam zawk se tha tur an planning fuh loh a ni. Awmzia a awm lo khawp mai hei ti lai te pawh hei footpath vek a nia tawrh ah ti hian an kal chiang a ti hian hei dawr siam sela dawr hmaah hian footpath awm zawk se tha tur Mizoram chu mak deuh sin hei a hnung hi footpath vek a nih hi Thuampui thil mak ve tak a ni e hei aw kalna sawr kal ke ke a kalna footpath leh in bazar an siam thup mai mawle mak ve tak a ni hei kan veng kawng chho hawn tawh rawh awi ka ni ngei rawn ni te leh la mawi nu awi nga tinge khi mi te khi. Khi khian enge a tih le a thil eng em aw a pa hi i dut lo ve enge i chho ve zel a chho ve zel a engtinge chho ve zel mai dawn a ni parking na tur a zawng a niang park hi vang ve bawk a ni aw khu tilai khu khu a lang thei ta lo view nuam lutuk a pan kawngka khar daih maw hei lo khar ni ka ka awm loh na lam zawng a ni daih pui awm em view nuam lutuk a nia maw tikhan tun ni kha lo park a ni kan kan veng hi chu a hmun hma leh a boruak hi chu. Ka duhthusam ve tak a ni Aizawl kan awm na chu maw kan hunna a kawt bung ang tilai hi saw teh sawn kan dah thin a mahse min hun khalh vak zel a kan chhuak thei thin lo maw buaithlak em mai kan dah tawh mai nge.